kumsang ni som panga khan hondara sa cheng pa pakhat chuan an kho thlan mual lampanin anupui thlan chunga chuan a bok hle a anupui ngai chuan a chaple zoi to ma se hemi nu lokhian thlan muala chuan thil thlenga oma ama po abo na chang chuan thawin atlan honal nalani satle alawa chu thil mak tak thleng chu camera mangalak fu ani ma se he thil thleng kan ngai thak ma hian thil mak thleng dang kan ngai thla photang pakhat na chuan Oklahoma buaina kumsang ni som pakhat ni puilai khan Texas a cheng nu pakhat Karen Davis kumsom nga pahnih chuan pasal nein dan ang taka anin neina te an chin vel nu chuan a hming top po thlakin Davis ti chu McBride ti in a thlaka lekha poimo vela a hming po a thlak zela a driver license a hming che a thlak angai to a license a hming a thlak thei hun tur a hriat du awang chuan DMV lam chu email a thona a thon chia tia chuan DMV lam po in an ron chang let ngal vat chuta chuan boina dang a chin fel ma chuan a thil du chu an ti sak thei ri lo thu an ron shila a thil chin fel tur tak chu engman soilem lawa ma se Oklahoma State lama chin fel ngai ani thu chu an shil email to pa chuan abyak tur phone number an ron da tel boka karen chuan makti na po anei shan lo Oklahoma de chu kalo chen to na thin thawania engemaw thil chin fel lo kala nei aniang ti in ngai that lo na nei lem lo chuan an phone number ron pek chu a kola phone chu a ring wanga Norman Oklahoma District Attorney Office na thok pakhat chuan a phone chu lo changin engtinge ka pui theyang che alo tivata ma se karen chuan District Attorney Office dayani chan chu makati hle a number pe tu te chuan an pe swal ani a ring mana karen chuan ka license a hming thlak katuma Oklahoma lambe turin min shila ma se number min pe swal ani anga hanti zunga phone lo chang tu nu po chuan karen chu tunge ani a shebik lawa ma se a information te la in a computer a han chhut chuan karen in Oklahoma a buaina nei chu a han shil fi a buaina satlia alo ni lo lian tham takani ama karen ngei po chuan oi harsa atia ma se a han shil fi a do ta ni lo zia fin fi ana po aron thon thlap nuwa karen chuan omzia anei tariaw vina sheveta a kumsom hni pahnih chung khan karen chu mei chefing velle nun zemoi em ani china mi chunga a tha a tunen ma buaina an nei ngai lo ma se heti chung hian na mu a har sat thin em a thiam na ina phak ngoi na te a thiam nang ngai to a na niam tak nia hria thleng chuan an hnol zel thina a mu fu pal puin chan om lovin an ban le ringot thin chutianga thil engkim a har sabik thin em mai chu a chana she thiam lo thin hle a ma se Oklahoma a buaina a hria chwa chuan a chan chu a she chhuak ta kumsom hni pahnih kalta khan karen hi Oklahoma a cheng thina heta hian roommate pakhat nein a roommate hi mi pa fanei to ania hepa hi tlai khat chu movie an zor thina dora kalin 90s movie lar Sabrina the Teenage Witch ti chu afa te ne na an en turina ho a ma se he a kese tho hi an en zo nuwa po ada kir to lo hetiang hi chu hun tiam china an da le la chuan an card shen sakin an klaiman poisa an choi tir thina Oklahoma phei chuan an da kir ma chu a kolchin angzel khan poisa an charge bel char mai thina he a movie ho po hi ada kir to mi alawa a ho na kar nei tu hi karen alani zui ma se he movie ho man abati hi a in shemi alawa tu man an shil lawa biak po an ron bengai lawa kumsom hni pahnih chung chu alo ba khol char to ti na ni chu mai alani lo kumsom hni pahnih chunga ruk ru zon lai alo ni renga ti chuan na azon changa a mu thei mi alo le a mu ve chuna po an ban zel chan kha chu na an zon don hian criminal background check an nei china hetia check ani hian ruk awanga zon lai wanted ani ti chu alo lang takul thina chu wang chuan na a mu thei lawa na a mu nuwa po an ban le zel lo ni
Ti chuan Norman Oklahoma DA office te nen chuan tangrualin a thu buai or hi an chingfel thei sham ani kumsom hni pahnih chunga abalo in khol char chu engzat tak ni angmo a roommate kholawa wangin anuna chhevek tlukani a angi ve awang a pahnih na chuan tinge kanu hi kumsang hni som pakhat December ni somhni pali tlai lamani a kumsom hni paruka upa Zazel chu California a an apartment te chunga a khum chunga thu in a fa te tan Christmas thil pek tur atwam mola abula chuan an chhungkwa no pangber kar sari chia upa no sen mipa amua a pasal hi kumsom thuma upa William Wallace ni in tunchum an Christmas man tur hi an chhungko tan chuan apoimo ema an fapano pangber tana a Christmas masaber turani mai baka an nu patan anin kara chadle nuwa an Christmas masaber turani an nu pa hian in nei reng chung si in anin kara chalo ema tunlai chong takin a toxic ema achang chuan kutanin thak buan chin mase hemi kumkum tir hian Zazel chuan arai ti she chhuakin an nau pa hi an nu pa in kar siam thatu poimo takani a an buaina dangte theinghilin an fate an enkol dun dan tura chuan rilru an seng tamzoka shiat lo lain anin kar cheto po chu alo thavele mai ani a present nu nungber atwam zo nu chuan Zazel chuan naute chu pomin a pasal le a fate omna lam chu apana an fadang pahnih te hi meichhia ve ni in kumriat le kumthuma upa anni ti chuan an vai chuan an thenom te nena urlok zan manghau turin an chuak diala atuk zinga chuan an fate pahnih chu phur taka thavin an present en tur chuan an mut pindana changin an tlan chuak ngala an thuthlengah chuan an nu le pa te chuan an lo nga karto an living room chu an cheimoina sa a Christmas tree noya an present tur an da te chu phur takala in an nu le pa thutlenga thute lam chuan hoya an pa chuan hong tura shil nuwa phur taka hongin a chhunga an toys tharte chu an nu le pa te hmu tir turin an laman hoile a apa in vahan nei tha em ati chuan an phur zwal sota an nu in a fak sak ve an veiseya alaman hoi chuan engma lo soi ve lawa a thutopa angoi ringa naupang chuan an han aw vel thina engtin ma chang lawa a chungoi reng an palam hoi chuan tinge anu hian min chan mi alo tin an zota William chuan anu pui chu en wangin anu hian zu in hnem lutuka Christmas po ati kholo zau vek don ani hi ti in a fa te chu a shila William a chong dan okia chang chuan anu le pa te chu anin haw le to ani an ringa anin haw an shet photo awangin an okia chang chuan an shethiam vek to anu le pa te in haw hi ngaya an nei to a hemi chuma po hian ngai sak zui du lavin an present don lam hlir chu an ngai vena an hnunga ngoi renga thu an nu le pa te chu ti boy chhun zo man du to lo zing lamdar kwa aridona an present te po an hongzau chep to chuta William chu a thutna ajang chuan thau vutin room danga aluta phone awa mang ti chuan a hnu dewa an kongka chu an ron kika zana khan an chhungkwa chuan an thenom te urlok zan manna a an vatel ve a an in lama an kir le a Zazel le William chu na satakin an in hnel boy heti hunla hian an fa te chu an muto a an nu pa in hawla chu an thinrim tultula an che boro tul kutanin thlak chora an thenom cha omte po chuan thil rile dup chuan she thina tlan chiat tum thom ni om tak tian sha a ma se reivak lawa an re le tak dia ka wangin enga vakan lo ngai bik lo ti chuan atuk jing khwa alo wara Zazel le William chu thau chhuakin thutlenga chuan an fa te lo tho hun an nga ka abak thil thleng chu kan ngai thlak to angkha ani ma se hetia an fa ten phur taka present an hon lai vel hian William chia hi minung ani a Zazel ero adam to lo ama zan khan a pasal William chuan thi khopina soisa a
atha nuwa thuthlengah khan nungdam lai ang thei ang ber tura thut tirin sunglass awa tira phur taka an fa ten anu present an hmuh tir lai khan an nu chu alo thireng ti na ni chu mase dar ko bor vela chuan William chuan thudik chu a thubrei theidon lo ti sha in a thau chhuaka 911 a call ta ani police ne na a soidan chuan anupui chu a rui lutuka dar thalang do kan delina tlua a intina ta ni ina soya mase ruangan han mu chuan William chuan do ta soiti an she thei ngal chat William chu anupui atha awangin second degree murder case or tirani a kumsom panga atanga dam chung lung intang tora achung thu relani a an fa te pathum chu zazelinu le paten an en kolani a pathum na chuan thlan kumsang ni som panga August thla ani a kumsom paruka upa neisi pares chu amu hil tuilai zan laya a har hlol mai amut na pindan tere te chu kiltina en kwal te te a har thut chan chu azun chwa wang nia sha in bathroom pan chuan thom dim takina pena anin hnunglama chuan zung turina kal neisi hi la enchada ondara sa cheng ni in khovela ramre thei ber te zinga mi le hlau om berani a an chena boruak hi a hrisel lovin she om em ma se neisi hi meiche hlim thei takani a ami pa mangai em rudi nen anin neina alarei lo bok an pahnih hian an fa lo piang mai tur chu an ngak lel dun em a naupang te ma ni se an hlim dun ve em mai ani anin hnunglama chuan chhuakin zan khothim hnuaya chuan pon lama anin thiar na lam chu apana ma se a thleng man talo atuk zinga chuan neisi nu Mary chu a thau masabera pon lama a handa chwa chuan neisi le lo let reng chu a muta ani Maria chuan panhnai ngal vatin a taksa chu a han her kwal vela ma se neisi chuan engma she to lo aka achang chuan achil phuana ron chhuaka helai hmuna hi chuan damdoi ain sa khwana an ring zoka neisi po chu damdoin panpui ain anu chuan ramhuai apaya ni ringin puithiam kau chu adu zoka ti chuan a unaw te chu puithiam kau tura tirin ramhuai chu no chhuwa an tumani puithiam po alo thleng ngal wata neisi ko chunga ramhuai om chu no chhuwa tumin eng thil emo chu atikwala ma se omzia a omlo omzia a om taksi lawa chuan damdoi in lam an panpui taringota ma se damdoi nan thlen pui hi chuan a lo tlai to neisi chu a thi to ani neisi chu achunga enge thleng ti te chutia a om chan te chu doctor an zota doctor chuan a hriat bik lo thu in a lo chang shil hai le lungai tak chuan neisi ruang chu an ho puya a vuina hunte buat sain an vui liam ta ani neisi pasal rudi chuan anu pui thi na chu atwar na em a anu puya chan mai ani lawa a fa lo piang mai tur an nga hlel em mai po chanin a ke chheveka a chungte po in nemdan an thiam lawa nem hlei thei po ni lo alungleng om ngai na shelo chu ma taka thavin anu pui bula om tur chuan than lama pana neisi hi le hnuaya an phum velawa leichunga thalaka kan hmu ang hian cement mangin hetiang hian bom an siama kuang an dalu hnuwa an rem phui le mai thin neisi thana hian rudi chu lungai takina boka she om tit takina chap ker ma se hun rei po om ma chuan anu pui thlan chunga chang chuan thoma sha a chap lai po chu a top maka in lampanin atlan ho ngal nal neisi kuang kha cement chunga anda an rem phui le hnu khan darkar ni hnu vela neisi chu alo har chhuaka a thireng reng lo chu ni in khatia ni khoshelawa a om ngot chan kha hriat ani thei talawa ma se ngai dan pahni chu a om pakhatna chuan silai puak ri emo hriat awangin panic attack na sataka nei thutanga khatiang khana omta ani theya
a pahnihna ah chuan kataplek zi a nei ani an ring. Kataplek zi hi thinlung engthil emaw in a den thut awanga tixawl control theihlo thut ang zi kha ni a. Entirnan itana hlu em boral thu i hre thuta izoi ngal hnok ang chi te kha kataplek zi na savak lo ani a. Ana sat vek chuan neisi chunga thleng ang deuh khan taksa puma zeng ang deuh topin a om theia. Neisi chunga thil thleng kha a enga po chu lo ni se an doktor khan a hre sual chiang hle ani. Damdawiina an hruai khan ala thimi alawa a kuang chunga a har chuak le. Kuang chunga a om ti a inhria chuan theih tawpin a kuang chu a chum vaka. A kuang chin chu darthalanga siam ani awangin a chum ke theia. Mahse a thlan chu simen bang vek ani awangin a tan chhuah ngaina om lo. A theih tawp chhoina a vaka darkar somhni pali chung chu thlabar takin a thlan chunga chuan a om top ani chu. A topa a pasal lungleng chu a thlana bokin simen banga a beng a da khan a chunga thawm chu a hri thei changa. In lama chuan puitu vakawin a thlan bang chu an chu chia a. Ti chuan neisi kuang chu an pot chuak ta ani. Hetia an lak chhuah lai hian ni khoshelovin alo om le to a. Mahse a thin chu ala phudet ti hria in damdawi in chu man mo takin an panpuya. An tlai le tho avan poi tak. Tunchum chu a thi tak to. A pasalin a che thawma hria hnu loka khan oxygen hip tur anei to lo awangin alo boral alo ni. Hei hi a thlan an di chelai le a kuang an lak chhuah lai vel video tak ani a. Damdawiin an panpui lai video tak ani a. Ti chuan hei hi a kuang thalak tak ani. A darthalang chum ke khin hmu em. Ole tunchuma tan chuan khati zong kha ani le ri phota. A top thlenga min lo ngai thlak saka wangin kalom em a. Thon thungai nom tak nen ka lo kir le ang.